Rebecca Vinceta lo titulam chu kan hoi thupa idu tok to em ka company chunga hian boina siam ka du lo kan company chung le kwaimo kan company mi poi mo ber poni ro se boina siam ka phal lo boina siam tu kha chu inthiar film ngal ro se duty te kha khonge han ko te u boina siam tu hiron roi chuang hal te u kazak eme ma ke ma hi kani boina siam tu chu ke man su pal loila hetiang boina hi om lawang tiril ru chungin mituit la purin ka tan chuak ta ngala rilru na to hi chuan step tam tak po hi toite lo ni kan company building chung bera chuan ka oma ka thil ton chu ka zaklu tu kani ka tran ni tang to in ka che che to nia zana hlir ka thlenani bansan mai ka du ta rum rum chutia kain ngei to lai chuan ka dara hian kutin min lo ban chia kuta chuan ka buan lo ka tu po ni ro se tiril ru chungin kan bin mai ani kha hoi boss kati palsar ti pain ka kut ka pe a khiwur wur chuina kut chuan min lo wana ka kai thota a sar kati pal tak zet apoilo ivan chakwe karate zirami lu bungawin are to inven nanania okay tingen chin khani chwa de ya ka chan ma chuan joseph a choron langhlawa ka hwai ta sawa nya ke ma hi kanya thiam no jok le boina ti chuak to chu ke ma wang thengania ka thiam lo tak zetani chuan kha te chu hol tuk a ben te kha chu an lo tei tei e mai na ka te ka trap phur kha ni reng sia thengil dai ro thenglo anga ngai ro ti pain joseph alam chu ka pansana kan chuk san ta de ya office chung kan lo chu ka staff puite chuan min khongai thomin lo fa ve liam liama chuan ka tilet ve shep lo khama kan no ti zoka fiam thu thonan te kan manga kan nuina salhum khop mai chuti lai chuan Mr. Big Pawnga churon lut ta phut mai kan ngoi thapa kan thut na thewa kan pan ta sangsanga ka thut na chuan min fakna le min tanvel na kha ka ngai to mai maya ka khewur wur chutia ka ngai to na ka komlai chuan ka ma takhian vai mel thate chiam lo ka staff pui he alo khi tho mai ni chu ka tha athlok chuak che palom hey chetereng min ti phulom engei du'a english bekin kanin bia a hai chitereng ti chung yom zia ti pain file pani keng chung chuan min zota keila chuan ol samje thian mel thate ti na kalo ti a lela matang chuan joseph chu lo nui hoka hey ro tot lo nui so alom ve ma na kalaya ka chana la chuan tak tak emoti ina khiwur wur to mai a file ken chu min pek pa in akal son tangala pongi wa phwa thiam ve a sha chhuah huna chuan o athin rim ve ngotang ro tot nang mani shilte ni lo chuan a shelawang rotot min ti ve kher lo la nang pon pongi me chemui mul nei no min ti ve tholom ba ka in me tops hit tops ti pain kzp chu ka mu a ka hoi sona ka file chu ka bi san ta de ya ti chuan hun le ni te an her liam zel an ti ang khan kum chan ve chu kan lo om ve tareng mai lungleng lutuk po in zia lama panta chu ai ma alo mum em mai chu Mr. Big Pawnga no pui hwalin min chotani shep nu kha chuan boina em ka tong ta bik lawa nuam po ka ti sot hle a ma se kala ruak khwai hian kein shachin break lai chuan ka phone a alo zai ve riai mai kan en chuan se ni lonia hello I hune in tran che e pongi ka pumana ka hon san mai chi o tak tak mi khunge to nei om ka lo kalang ai lo kalangai lo in ka thleng to dam doi ke ya ka mu to e ka thalu tok min ngai to du so cherban chakabial nu nge I twana lo rang tha e dam doi te I to chuan ti khan lo in en kol thar o rongbol kha chu ka kuta lo da top ro ole pi ber bai karil ru nuam thei to lo ka thia no le ka unaw nu ni buk an ni wang chuan ka na tho po chu ka tui thei to lo darza chu ka insect to ka phi sek to maya ban bat wa chu ka chak to hle ni rotot se ni puma ana a to na ina uma ka ngai to khop mai eng ema ti nang he ban chon hai to mai lom ka thla ho ve wat don chinia ka lo me kan bang ta man mo theng berin roto tanin chuan kan tan ho ngala ina kan han tan lu chu he eng thil nge ka mu hi koi thelo jok kalom nu tu khi ka ta chuak ka umai kal le ka chanu chu e rong bol pa in an lo lam vel mole ka u mel ka mule the hi ka lim le ni joseph apo a thil hai ve khop mai kan man mo atalang khan ngoilok te u nichin khan ina der ani mo I cherban chaka local don ti shat lok wang hian min ti mangang man lutuk
tin khatlat abana vasi shepa chuan katia minlo chiat khumna samai ti chuan kan thil tonte noi wang chuan Joseph chu choi ngal turin kan tia kan ei ta ngala ril tramin kanoin bekang minlo thona wang chuan chok ei hnem ngei mai choi khama po chuan Joseph chu leng ri turin kan chela aleng verenga baranda thanglama chuan kanin kom mai maya kan ti lai chuan Joseph chuan bekang he in me top I he boxia ka kauzia tongche kiri mehang ko na te ibial nu ka changkham tir mayang che nui tut tut chung chuan ka ti ve saka ani polo nui na samai senin thingpui ron choya kan lo ban pa chuan changtu pa local boka phur sar sar khop mai kan lo ti zewa miron chum shep pa chuan lu ta deya Joseph chuan thingpui lem kal pain taka manzan bostina kaleng chu thil soi neya ishi cha khem ati deuh khera soi chave le la ni mai chuwa isha chak to karing renga englonia seni hi a first la fa ngai thoma se nang ma hian duruk na riau che neya achan chu manami kha angati che ai nung changa hian seni chu a first la fa angai na shim wang hian angai na a nang ma ni jok se ti khop mai che ini ti hi ka shil man chepa kalo kai ve sia ma se ken soi fel the sha me taka ribikai kha alo wan na sere u hle maya tuna chuan ka shil ngal thei mai lo chia kan na chui ria chang zokin na kina kala shil don chinia ka ho photang atai tak tak ma hian achang tu nu tlo koi ka ngai sia at kalom to po aril ru chuan min lo la shi ve reng ti ka shat pha seni le idwat mai tam tu ki kan thopui tho seni nen le nang hi lo ula engtin nge he thili ka twar chhuah theyang ka ti chin kalom li tok nya wa ho mai ro potu na to boka alo ngak le palang che nak to ka kanin modonia Joseph an min hon san nu chuan ruma khuma karil ro ka kom mel mela Pawnga chu ka khongai tak zet in sha tir chu ka du tak meu mai ma se nu pui hwala nei boxia boina thlen sak le he ka du to lo ni zing ka thau chu ka umai kala chuan e ronga lo bol me ka sana ke en chu dar sari lo ri to ka sana hi adik lo ni mo ti le bathroom an lu karwala ka inti fai nu chuan ka chhiani chu ham bui bui na ron tho ve thei sham ken siam sok soka choka ya ka kalsan ta a kong pui ka zuk thleng thla kha ka chhian pa ro to ta polo ding wang to voini kan tran mani tur ania apoi mo top khok bokani ka tan ngat phei chuan da kwarik ma shetin office kan thlenga ba nei thlak takin tuma an lo la thleng lo kan office ti mayang company hi alian ve thokata alar pol ani ve boka tuntuma po hian rampon na tangin minon tlo don ni karnal zet le man to chi lir mai aron tlanut sap sapa ke mi mol le hoi zaw lo ti taka mit leklekin kalo en dau dawa ro to ta chuan ka khabe ron toy zeu pa chuan khai en nasal tuka ichil thetla do mai kela chuan tak tak muti in kehen ke ka phora kan shuwe maya dot vek mel pong lo nui kor chuan nakena pula thanho lein ko ta poisa ka char huna kala sak ve don chinia la ti zui kan mi poimo te chu kan lo welcome pa in introduction te kan lo nei nga zela zanina hian kan company ya department sang te le kan khwa za tenen party nuam tak dona kepo kor thar le pe khok thar ko mai kalale senite ten ka shad lovin min lo le saka kain ready ve thlap kanom tlang don wangin ma se boina ka siam chhuak le palang ti ka hlau ber kain siam zonal ti tak le in la konfi to ka chhuak chu Joseph hian zo boy even alve iming thari Mr Big Pawnga phwa sak chenia o tukina min lo bia a I chanu zo boy khaveng thar o ron tia ve tak chuana min lo ngai to sate ek po ka ngai le uti le ko mai kala le se ni te nal taka an local ka munal ma chuan ka kalsan ta de ya ka ute pani chuan nal min ti thomin lo shil ve siam loma chutia kanin biak lai chuan kan mi khwalte jing mi pakhathian min lo mu a min lo pana voina ka fan kwal pui wang le ka ti hlim thu te min lo shil ve siama lom thu te kanin shil zo nu chuan ro tot nen chuan kan kal kwal le ta a adwat lai lo kala mu chuan min pan san de ya kema te a kom lai tak chuan me che pakhathian ka korma taka chuan ajuis in lai chu miron the thwai mai kanin nak chuan Rebecca bok minang chuan miron in le ta thup mai le lalpa boina dang kanei le don tak ta e korha khawa thlak ngal ro I budi ne mil ve thot lo min te zui ngala
ka za ema wang chuan ngoi ringin ka dinga nang hi ka thu soi khe nang e ti pain min ben le tum cha chu ka umai kala chuan akuta tak ron man sak chungin a thin thlak saka hei nang hi engang mi po ni mala minuna thu nei tum so te pain ka bana chuan min kaya min chhuah pui ta daya ka hnunga Joseph ale seni te chuan min lo zui ve ngala ka u chu kwa chung chung chuan ka trap ta hum huma tuma po chu ka za zo to lo Joseph motora chuan min hon pui ta hloma ka sokor kha ka uina khala ke ni pathum chu kara kan chuang thunga engwang te shep nge mo khatya min ho em nge mo ni de aeng pui nge ka soibik zakta ka min siam zia le min se tak zong ani khop mai ti in ka ang na samai trapor chung chuan min lo nem ve liam liama se ni po ani phei chu thin rim khop mai phuba chu ke ni hian kan lak sak ve to nge ti ve bok lungai ma te che kanom hi Joseph pa chuan lo ti a in kan thlenga kain thlak sok sok ka kain buala ka thil ton bang khan ka mut san ta deya Joseph ka chu rei lo te oma kal le ta ngala jing ka tho chu message ka dong ve te miala Joseph a message hi lo nya voin chi lo kala ngai lowang o ne zan thil bang khan chol pe ki ni e ka van lom te rengem eng ti ne ka trana mit bui chuk chung hian ka kal ngam reng rengang ka tho chuak chu ka u cha hi lo om to a seni ro lo om to lowa jing kar kara khonge kal don le ka ti phei no anwa ka u chuan ka mut that theile theilo te min zon hu chuan ka chanu chu ti tur poi mo ne ya akal chhuah to thole a kolena la vakal pui tur le aron kalve tur thu chu min shela nia ka u om lai hian kal chu ka chak thuta kal chu ka du thu ka shil nu chuan chokan eya kanin siama kan kal chuak don ta a kolena chuan midang pon lo zimur mur mai kan mi zo pui sum do na tur la a local te po ka mu a lunga leng ve det mi zo pui te bula chuan kan chan te local ma chuan kanum ve ta a dar khat vela chuan kan office a thok mi zo ho te le ka chan te chunun lang ve a kan hlimin kan nui le war war to tuya te kan cheng howa nuam kan ti hlom khop mai kan tui chen lai chuan Mr Big Pawnga le Rebecca le chan te chun lo lang ve a min ti phur lovin kamu to of ngal vek thei ma se ka chan te ho chuan min ti hlim chon tum shap shama ke po chuan hlim ka tum ve sham sham boka pani puri te kan eya kan nui le dar dar to anua ice cream tui tak mai ka u chuan min lei saka tui ti taka kai lai chuan Rebecca te chan ho chu ka ma zona hian an lo phea an ron nui phei war wara min pel pa chuan mi ron ngok kher soka ka tu chep ka thinin tuar to lo enge ni ve ni school kan kalai po in swal shat le kolber thin kha ka thina thok ta thuta hey ring mang kheng chuan kan te achuta Rebecca pan pa chuan ma tak kadinga amita tak en chungin phuba ti paina kor oma tak chuan ka ice cream ei lai tuiti em mai chu kanor phei pher duai maya asangang mai ka kalsan ta daya ka una pa le se ni chuan kutan lo beng na saltuk ro to ta le Mr Big Pawnga ro annui suk ringot heti la hian se ni le Mr Big Pawnga hian ding dun meka ka ui ro midang bula ka zak to lo ni zana min ti dan wang shim shim khan ka ti ni ka u bul ka thleng chu high five kanin pezewa WhatsApp ka group siam te mayang ke se ni le ka u le Joseph le abial nu te na ka in kom khom na chu message lo thleng ngal chur chur kan open chu ka chan the ho chuan min lo bol phwan le na sa to mai picture nen lamin min lo thona ka u nen chuan kan nui kur kur mai bo ruwa ka that tak wak lo wang chuan ka u chuan horon rut ta ka sokor kan king lo buka auto chuan ka u nen kan ho a se ni chu nu de wa vishala kan bazar kwa line min lo join man Joseph an lo thla ani chu lo koi ve man ta lo Mr Big Pawnga na ko wangin ti chuan kan bazar chu kan nim ho phiana voin thil thleng te kha anwa chuan kan soya kan nui puile ta dial diala chote kanei khamnu chuan seni phone chu ron zai taral ral mai ve te miala ti paina phone chu han ena Mr Big Pawnga ni tho soya keman kala a varanda ka babita ma seng thunge ka shathi tuna zanina nge hian min modu mo engwang te ship chuan ngele tinwa nu chuin kaluta seni le ka u chu ka shila taka phone call a local hi chuan keman ka bechin ma se seni hi amel sha dan ve thung chuan sim ka ti seni phone a sim pahnia da theya kan da a ka u te po chuan makan ti ve hle a dar sari vel chau ni wang chuan ka u chuan ngai to hle ma se anau ta na thil thatur ni wang chuan
akal tir thei ta rama boy nei to chuan min lo be batang che ti thei rama ti chuan se ni chu Joseph an ron try ta a Joseph chuan ka ron try hole ang kom be don lom lo thon tur om lo ngai thatakin lo om ro ti a an kal chuak ta ngala eng thil tak chu thlengang mo ka thin phu ti arang dap dap khop mai dar somrik ma she chuan se ni choron lut ta hlol maya box te fil et le sei vezet me he bek atang chuan ron phora he ki chu ka nei big big anel te mai nya o ti le phor chhuar wala minor ter ngal ringot ita tur dik ta kani hi a thin nung zong zonga pek che ke chuan ka or theilo a chin po in kala or mia lo tak tak ania o ati ngal bai ba ya ma se mit ken zok khan abui do ti chu ka mu ma seng ma ka zo du lem talawa ti chuan kan nim tlang ta dar dar khop mai ke pot thui takin ka mu hil ta sai sai ya office ka wathleng chu step bula hian Rebecca le athian nun lo oma min mu cha chuan step a chuan an chho ta de ya ke chu li fa chuan ka in khai chho ka tuma kong khar roin hong chu Mr Big Pawnga chu lo om kur maya ka phuzuk le ngal in thiam lo deu chung chuan ka lu ta achuak don ni mukatia up number 5 hi meta adin dan ngai chuan dingin chunglama mel chho de ya kila pek chuan ka ril ru te ten a thoa mani le he pa hi ti pain ka khisuk chuta chuan le in sum thei to bik lo nyang zobwai ti ngei nu ringota khi thu chung chuan mi ron zota ngati wak mai chuak si lawa I thoa mani ka ti dewa nui war war pa chuan ka ti a chutia kan nui dun ta ka chuan kan chuan tur mun kan thlenga ma se kan hnim don rei lo nge mai pona chuan staff dang hon lo oma akal le ngal ta de ya makan ti mel kha amu nam jok achan hre chia lo mai la office ka lo tor chu cheterenga khan min lo hui zewa ka wapan chu boss kha kumli nuwa alim mel tak tak ka mu voi khatna ti in min lo shil ve siam siama makkati vedet kanui ve taringota office chunga chuan ka lo ta ka si ta ka thu tur chu ka do kana hian pangpar nal tak le chocolate thilo oma tu dange le ti pa in ka te reute pangpar kara lo om chu kan chiara ka khisuk Joseph lam hoi pa chuan hey rotot nangni pu tu hin thowa mun le ma se kalomi o nui sak chung chuan ka tia a petu che itong kha chia kan tia kan ti sak ve che ni kha nui tut tu chung chuan atia ti chuan pangpar nim pa chuan ka thua alarim tuizek ma se herim hi ka shat nu ang tiri ru chung chuan na chu ka tan tamial miala break a chuan ka thian te ho chuan domino pizza le ke kan no order sa wangin office chunga chuan kil khata ti ti pa in kan ei hawa department tina hian mi somni deu theu kan oma mizo pani theu an om department chiruk om bokani chutia kan no nui ho dal dal lai chuan rebiki le athian nu hin ron langa miron mil deu shek sheka kabulami ti chuan min lo mil deu sha sha hlom ka kut pani phar chho deu chung chuan ka mui ka ti soya enge kan ti deu khera nimina ka thil ti kha mu ve se hetia min lo en kher hingai lo to ka hlawan lo ringa teu hian an hai si lawa Rebecca ti chan dun po chu boss room a an lut lang ngal ta a kum to panai ve ta hle mai bar thla kan chuang kai le tareng mai ka open min hon san to ka khwa har ve det Christmas kan ho thengem le ho thengi ka do sia kan thu vek book si lo ka soi theng hel chep khatia voi khat ka do kana pangpar le chocolate lo ama tang khan ka do kana hian coffee thlen tir hian chocolate chi sang sang hi ni tin kan office kala piang in alo om zia thin kar khata pangpar pakhat hi lo om nge nge bok makpo ka ti to lo nga ya ka nei to chuan chocolate chu e phal lovin box pakhat ka siama ta chuan ka da thalhoma pangpar ro atakania wai cheve thunga nun phungpo akal tluang pa ngai le ta khop mai keima mi mal boina neu neu ti lo chu har satna em ka tok le to lawani ni khat chu kan break lai hian in chung zola se ni ne na kanom lai hian Mr Big Pawnga chu local ve te miala ke chu hnung lam ka lo hoi de a mu po ka lo mu lo shim shim Lili ni maila ka pu hian min ko dwa na na mang thina Pawnga hian ti hian min ko ve thin ka phu chiang ngei mai nung lam chu ka hoya Mr Big Pawnga lo nia ka thina phu dut mai ma se ma vek chuan iuina ko chi khan ka lo sia a nal ka tia kan ko ve mai mai che ni kho zo buai ati le ta ka chuan ka thode hok the achan cho min shi to min ko e mokatia in siam rim pa chuan nia ka pule mai kala ka u cha khan min ko thina ka lom thoe nalte lo ti ve a ka tia se ni chuan fiam thu te tho a kan nui ho dar dara re lo te mani se karil ru he hlim beng beng the break khuna zowa in hnuai lama kan chukla ho le ta a
kan office bang chu ke a hon se ni chuan a rot tlat peka ka sakor kan keng lo boka kan tia kan hota a fiam thu te kan thoa chang hian hnung lam hi ka hoile zeu zeu thin a chan chu mi pakhat hian min zui rutlat nia shat na kaneya hnung lam ka hoi phei chang hian abirul le zuk thin wang chuan ka hlau thong ta dewa ma se se ni la engma shilo ni om takin a fiam thu tholai chu tuiti takin a soi siam siam thunga kanin kan nei to wang chuan ka thla muang deu ma se in venan tina rukin kalanga event tarana kanin he second floor ania kan thleng chop chil ve tangal min zui to khan kanin bul thleng min lo zui male in chunga kalota karuma tangina zo arukin kazuk bi dak dak chu athim lai deu china hian Mr Big Pawnga body type ang deu kanin lampang ron en mung hi ka mua Mr Big Pawnga kati don chuan engwanga min zui rudu ringot nge aniang ti chu ka ngai to a karing phal si lo seni ka shil chuan a doi ve reu sia a hlaw amule theilawang ti ka hlawa ngoi reng chuan ka om ta topa cho kan ei khamnu chuan TV kan ena kan lo en tuilu to ka dar zat kan en chu dar som lo pel der to muang kan tia kan muta a kan thil en kha miswal mi that mang deuh flemania karum a kalu chu mi pakhat khala ding angem le ti chungin aruk theyang berin tuk ver parda phena tang chang ka zole ka zuk bi le dak daka alo la ding kor mai mole ka tha te khor vek thei karum lam hi lo en kher le ngalin ka sia ship tak reu chuan tu phyang sin nge moni reu le mi om her deuh bak vani su mutsan dayang dule ti khan loading tleiwar se ti bai bai chung chuan karum lai chu ko pa kamuta deya ka tong try zo kan bi le dek de ka lo om to mi alo kalom nge mai thamwang takin kamu hil ta a atuk jing chu dariat vela kan tho chhuak thei shama e rong bol man to hek lo kanin bwala kanin siama kan chhuak dun tangala kan office country na alu paratha in kanin ho pwara office kan pan tangala voin ka chocolate don chu adang dai hle mai love chocolate Joseph lam ka hoile a nang hi ka ta lo tur jok min pe chiang ti pa in ka thil don chu ka mu a ni la chu lo ni ringot ani pone nge apoi alo ti heu mai innuin min mel rang le palang ti ka hlau lom ti pa in lom thu ka shila ka thuna thut pa in file ka chek ngala karil ro chuan ni zanami khatunge nyang o ro to te hi shilila o yom bik si lo shil lo lo jok chu ka tum ta a keima te a tor chwa kan tum mai nge engke ma chan te pun reng zong thil thaber ani ngai lo ka point min shil kha ka hre chhuak ta phuta ka na chu ka tho zom le ta hle a office kan banga motor park na two wheeler le four wheeler da na chuan ka sakor chu ka bala chhuak dona four wheeler da khom na chuan ni zanami ang deuh pa kha ka mule a athim deuh wang chuan ka mutha theilawa man mo ang reng tak chuan kala chuak ta bata seni chu ka phura ka tlan ta bangwa in kan thlanga e rong kan bola seni chuan zaira ra chungin chome chu choka ke chu ka thil ton me khyan min ti buaya ngui burin do kana kanan tuitor chu ka sik mil mil thung do kan ron chum thut ria chuan ka har zoka iwangai to muk big via enge boy nai nei mi nui tho chung chuan min lo tia nation love ka ngai to na ka kom mai ka tia kathil ti lai chu thlek sil na lampan chuan ka kalta deya seni po chuan min zo zui bi do big tlem chuang lawa e rong kan bo zo chuan cho kan eya kanei kham chuan TV box chu kan in khumuang le a dar kwa lo rik chuan muturin kan room ve chu kan pan ta a ka room tuk ver ka hona wang chuan khartumin ka panding ngala thanglam ka hoi thla chu mi pakha the lo ding le reng to ma se ni zana mi kha chu ni to mi alo a body tang chuan a sha the makati zwal tul mai ka khar zo padda ka pot tha a light ko off le phota ka khuma ka lona ka tong trai ta ka bi le phot lo chuan ka mungal mai theilo angai te bukin ka bi le alo om to lo ngai thazan lo chung chuan ka mule ta zingdar nga vela phone call ka donga kanin chu kanu hi lo nia hello kanu enge ni ta tunang jing kar kara te min ngai mi mamboi nizan kamu manga thalo ema thil thalo te lo tong le to ni lo mo ka ti dewa ka ngai thachia lowa ka ngai buk chi sia ka lo be mai che he classic lai mu mangte cho letling an ti kha ngai thata khan lo om ro min ngai to adu su eng thil thalo ma ka chunga thleng lawang a thleng ngai lawang ka chunga thil thleng shereng chung chuan nui lui ti sha tak chuan ka nui vela
kanu chuan min ngai tua tho ma se ka tha ka ti tlat wangin ngai thazan lo chungin kanin biak na chu ti top ta a karil ruwa chuan ka thil ton chu ka sha chhuah rual chuan kanu mu mang chu ka ngai tua chuak zela ka chim rum thei ka tho chuak ta ngala kain bual hara ka pa ngai ve thei ta dewa e rong te ka bolai chuan seni po ham bui chungin good morning a ron ti a ka mel mu cha chuan ni zani mu thame unange enge ril ruhana te ne ami minhan shil ve te ati zom ngala a tunlai chu ka chunga hian thil mak deu thlenga ti pain kanin thlanga me pakhat ka mu thin dan le kanoin amu manga min lo mu dan te chu ka shil ta a min hnem pa chuan eng emoni asoi kwal do analama dar po kan lo en le peklawa daria te lo pel fel le der to chokan ei soka kanin siam ngala kan zo chuan office lampanin kan chuak ta ngala office kan thleng chu kota me chi sang thatak le mel thatak mai he lo dinga min lo mu ve le chuan min lo pan ngala seni nen chuan kan lo en dun ran thung kan bula lo thlen chuan hai min lo she thiam lokula khul for bera khian nge Mr. Misaka hi thutle tin hoi hom takin min lo bia a chu ve le ki chuan Mr. Misaka mo apanga na khian a thua ke poi kal do na kal ve tur thau kania chuta thok chu kania i du chuan karwalin i lo kal ve theyang nui deu sang chung chuan ka ti a chutia kanin biak ta ka chuan seni chuangai thata deu niang min chho san ta ngala chunula mel thata ki chuan karwala kal churem ti wang chuan keini panhei chu in khaina lama chuan kan kalta a in bil chuang lem to lo chuan kanin khai chho thlenga kanin khaina tanga kan han chuak cha chu Pawnga le Joseph chuan an lo ngak niom tak hyang kong kabula hian an lo oma ka kalpui chelo tak mai an han mu chuan ron pana Pawnga le mel thate chu anin pom ta nok noka in che thang tak le in nel tak an ni karinga ka thin lung he an zok ringot ka thik ve ringot mule engwange po ka shilo kamwal pho tam main ke chu kan office chunga ka lut ta daya ka do kan ka thleng chu box moi taka tuam fel than mai he lo oma ka han honga achunga mi ka han phor chu ka au chuak lo chau a chan chu mo ka sana o em mai ka le hwal nge mai chu ka khuta ka ta ni to nge chu ka king tlatalom koi lo zok a ko mai inzia ke en chuan ming ngai bok ming inzia kha ka soi thi ngel dai superman te inzia chin khati zong khatun chuma ta na kan ngai thak tur chu ni e